chu zo na kan don ve nem ber chu now in pai to em ti hi ni a hei tha em ni in dai nan mo engma calories awmlo ni tui satliang chau ni kaming chu Lalzuitluanga ania tu na hian hei PhD life kan ti dong nge PhD nun chungchang ron mu chau ka duwa ta hian PhD hi zirve reng chi ni MD te nge ni mo he zir lai hian nge thil ton te tiang chi ta thil tam tak soi tur me chu ta chon karil ruwa thil le nge zo na thei tur ang chi ka ngai te ron soi ka to manga tin lampang rim ma zo na te nei te pon inom chuan lo comment ma te pon Minlo zo theanga ma sabera ka ril ruwa lawm chu PhD ti hian enge hlok na nei enge hlok lo na nei ti hi ril ro thenga ama sabera chuan enge a course mo enge ai ral enge hlok lo na kan ti don nge hlok lo na chu ni che lo nga ama chu time ania money mo relationship le shisel na te thleng poin aniang chu ting chu hong theyanga tin chu na kina karon soi fia do na tin engwanga PhD hi min nge ti depo zo na thenga tin ti ve chi ka ni ti depo soi thenga ama sabera chuan pros and cons karon soi ka tumanga ange cons lampangan soi ma saila ama sabera chuan time ani hun adu hun hi ralsak ni tin hun ka ti hian poimo na chu PhD level anga chuan mani huna ni top to mo college life khatlai master bachelor huna class kala khatiang man enge academic huna kha ve to lo ani mani hun hi ni top to me ni chu mani hun in siam thiam le thiam lo dana te mo khatiang kha ni top to ni khatianga zirla yanga hanin kai shoi dek kha awmlo to lawa izir du lo chuan zir lo su ti ang top level kha ani to ni chu wan chuan ni lama te po hun khoral mo emo hi procrastinate na kina kala ti theilom tia and procrastinate te po hi thil ole me mania chunga chuan nge ril rupuitlin angai le in ka sia hun hi akal chak ma hun akal rol hian PhD level a chuan nge poisa te po akal poisa te po hi kal ral ve selani chuta chuan keima po enge nikum hmasa ni to chu sang ni somni pathum kum top lampang pe ka chuan keima hian cholsan me hi karil ro hen na se me ni chan chu tiang khan nu pui te kan ne enge commitment ran te kan ne tin financially po low independent du ve na thinlung te kha oma chu tiang te chu nia kum tir lama te po khan kala nge contemplate na sa ni kala ngai to na sa ni give up me du na rum te kha ne ya chan chu a sense so te po na amaro chu chung te po ka shila tun na hian hei ka nu le pa te enge wang liu ka ti lo thei lawa ni chuam lo se chuan ka chun zom thei to khel lo nga enge tlaya eta financial po commitment ran kan lo ne khati lai khan ka academic fee nen zong chuan engma hi kan khosak hian zo lo no ni kan nu pa po chu amaro chu kan u le pa ten thei to pin min support an tiama chu support na awang chuan tun hun hi ka thleng thei ani in ka ria tin enge tun thleng hian kan u le pa ka chung te support na awanga tun hun thleng hi kan i ti kan chiang bok in ka ria chan chu tunang enge ni chom lo che chon mana han ka give up san tong ti tul ni chan chu tianga na ne in zero po kan ni lem lo kha tiang khan struggle kha tam tak o mani tin tun hun thlenga ka tun hun thleng ka thlen theina tura min hlang kai tu chu ka chung te kan u le pa te ka ti lo thei lawa enge nakina te po kha chu ka ron la soi sawanga chuan adot le chuan relationship ania relationship han ti chuan enge relationship ka ti khan enge nu pakar te po ni nga chuta chuan hei keima nia po tu man hena kan la soi ngai lawa amaro chu kan thian tha te ne nei chon kan soya chu zo na kan zo kan don ve nem ber chu now in pai to em ti hi nia intiga nge now in nei don ti te hi nia ama sa kan soi du chu
enge kanin nei ma tangin hei enge ka hun rei ta kanin ngai zong to tiang khan amar chu kanin nei hun hi enge mamo na awanga in nei hi kan ni tak mek me ma chu kan chianga enge kan nu nar salo ne ke hetlai ri hep kan din chaw khatianga tu na wanga in nei kan ni kanin nei ma tanga enge kan decision chu social expectation angin kan awmlo ang ti hi ani chu enge kan decision nge tak ani enge social expectation kan ti chuan mo anin nei nga nupui rai nga langa mo fan nei nga lang kha social expectation ani amaro chu kan nu ne na kan decision chu social expectation angin kan om khello ang ti hi ni tin family expectation ang te pona ni chu mo hemi kong ai chuan ka chung te hi an fakomin ga sia enge cái mà ní của ta hen đã tốt mấy nè rõ nó với khát bơi cả là tông lâu mà nghe cái mà ní mi bui linh cái ní đó chia lại trả cái gì chú mi chú công作态度hiện nay ngay tốt nín cái gì chú cái chung thế mình nói chặt đàn này nghe mình nói chặt đàn hi tuân mà trăng chút tiếng chia mình nói chặt để đàn mình ăn call salen đàn hi anh xem mà chút tiếng rồi chọn khá system khan addiction avangin khá mình ăn call salen đàn khan lệ nghe cái mà đủ đàn system khá in lâu vàng ni mình cái gì chút tiếng chọn cái chung tên nghe cái mà ni decision nghe bé mình quyết định anh ni to chia lệ trả tiền ni anh mà ni đủ anh thăng thấy lắm tiền na ni thấyตัวที่มินเอ็นกอลเซียนนะโมมินเอ็นกอลเซียนนั่นแหละก็ติงจุกไอ้มาบีกาจนโมให้ recovering addict กันเนี่ยจุดเตียงอ่ะ renurturing แหละเนี่ยก็เตียงปุยลินหัวเอ็นกอลปุยลินแหละกันนี่จุโมจุดเตียงแต่จุเนี่ยจุวันจนกระชุ่งแต่เห็นกิมมาเห็นเครดิตก็เป็นเราเทแล้ววันนี้ติข้ากันสวยดูจุกันมาเนี่ยพอ relationship อังหงนักกันติเทียงจุโมนี่เราเสียจวนเนี่ยตัวน่ะเห็น PhD ก็จะหุ่นฟ้านี่แต่พอกันตุ้มโดนเนี่ยก็ที่ฉันจะกันดูที่เนี่ยแต่แต่พอนี่พอให้ตัวน่ะพอบ่อยแม่มันนี่ก็มาโซนน่ะเห็นจะจัดไหมตายจังโตขันเตียงขันเนี่ยมาโตก็เห็นตีตัวรังกี่พวกที่มาให้ตายก็ research บ้างให้ตายหุ่นบีเต็งเสียมบ้างให้ตายกันโปรแกรมมาแต่ทิลตีตัวช่างกันเนี่ยมีช่วงมาเนี่ยฟ้าแต่เราไปพอนี่เสียค่ามาขันบาร์เดนต่ำโดนเลยตัวก็ทิ้งเกมมาพวกก็จะไล่แต่พอdelayเทีย effect เทียก็เตียงแต่ทิ้งขันช่วงทั้งแต่พอจุกันไงตัวจุวันส่วนละ whole tree ฮีอัตรากันเตียสุดที่วันส่วนอัน natural เทียงเบระตีกันด้วยมี contraceptive pills กันเตียมอินดันนั่งจีรอยจูอัตรากันที่จวงเรานี่ที่กันสวยตัวกันว่าพอมังจวงเราว่าmedical advice เรานี่ที่กันสวยเลยดูอันนี้จู่อันนี้ตินสิเซลนะพออันนี้สิเซลนะฮีอ่างหงเทียวบอกมีตั้มตะกับให้ชวนเฮมี academic pressure วังเฮียน anxiety หมอกที่อังจีทิลตั้มตักเตะdepressionเตะทั้ง point เนี่ยหมอกอันนี้ isolate นะสัตว์ลุตุกนั่นละมาติน stress level เตะพอสร้างหมอกอีกชวนก็จัลเตปอดละคนนั่นสตอนี่ให้ตายก็พีซีก็ตีนุยันโมให้เตียงที่ไอ้มันนี่ stress level เราสร้างADHDก็เตียงคันกันถ้าเตียเห็นกับป้าเตปอนี่ก็เตียงอะไรสำหรับคนชีวกันนี่เราอินกับเสียมาเราจะไปช่วยมาเราจุดเด่นแต่พอที่แรงโคสนี่เราโมมันนี่เราอมเรากันเตียงเดียวกันเนี่ยจุวันจนที่หิมมันอะไรไงเนี่ยจุวันจนก็เราจานเดียวตาพอนี่ปุ่นไปเรานั่งตีข้ากันสวยดูตินสิเซลและที่พวกคันเนี่ยไปวันนี้นั่นจุก็สิเซลในนั่นตัวเราฉันสุดไล่สิเซลนั่นทานในตัวรินก็เตียง diet and exercise foundationในซาอะไร academic รูที่กันเนี่ยจุวันส่วนก็ research ปุ่นมีปุ๋ยส่วนตัวนี้ก็เสียนี่เราเสียส่วนก็เรียนรู้จากเลส่วนก็มันเทนั่นตัวมังเทตัวเทียนมินปุยนก็เสียตินเนี่ยPhD ที่อินวางติดูเนี่ยที่โซนอมเทียงมีเทรนขตาจวนเนี่ยdoctor title วางชิมมั้งdoctorate title วางชิมที่เทปที่เทียงมั้ยมั้งจู่ๆนักนักก็ละสวยสาวงจู่ว่า doctorate title วางชิมที่ดูนี่จวนมั้งon the way on กี่เนี่ยเทปกันดูเวทว่านักจวนdoctorเดนี่Lalzuitluangaที่กันนี่ตัวมั้งมารอจู่ก็สวยตัวมาจู่
khang ang zong kha research kan han khoi tak a process a hian mo khat lai euphoria lai mo doctor title kala nei nga ti na phurna zong kha academic process a hian abo vek thei chulai chu kan sei dua mitam tak po hetlai hi an ti na chan ani chuan chumi chu entiknia ma chuan khami akha abo don mitam tak po an give up san hunin ka sia ka soyang khan te po academic pressure financial pressure non tak mai chu kha academic process thil har sa tak zilai har sa tak han paltlang lai phei chuan tuna polani thawa amara chu tu hei mor ka bok trep to khatiang hun lai phei ka chuan ka ngai ho lia hle ni khatlai a doctorate title kha mo chu van chuan khami doctorate title du wang shrim kha chuan thil thaber ani thei ani khel lo nga chu ti ro chuan enge hei ka classmate te po assistant professor te an omno ka mizo te po panin oma tiang chuan tam zo ke chu assistant professor te kha tiang khan school principal ten nia tiang khan an ma ni an na emo kha tiang that na tur emo credibility emo kha tiang chi te apek bel cha the ni chuan a travel the nga chu ti rual chuan enge etlai teaching line a lu tur eroi chuan PhD kha ani berto lo tu nai chuan net atangkai net thru kha mo chu lai chu ani tin zero ve chi ka ni mo master zo to zero ve chi ka ni ti zona awmlo theia chu lo in ngei to la ka du chu hmasa hun lai khan ngei to let la research mo iti tryem research kha enge entin mo enge entin mo I compromise ve me entin mo is over trok thei me ini empty lai khai ngei to angai in ka sia an khatiang chi ni kha chuan hetlai ka soi du chu PhD a chuan enge methodology kan ti te data analytics kan tiang zong te engkim hi advanced leveling kan zero vek to ni mo chu wang chuan hetlai a basic in zirti rang kha to lo chu wang chuan hetlai advanced level a kha han riat thiam nga la ngai to amar chu course work ate chon kan zir te me amar chu khami course work a man thiam ati thei tur po khan hetlai a basic skills kan ti dong a basic tool te a basic methodology kan tiang chi te hi shriat ne thoro ne angai ve le in ka sia chu ti ro chuan kan soi du chu kei po mithiam thei ka ni lo mo hei kei pe chu recovering addict ka ni atin ka soi to thin ang khan ke chu pol som ka ni lai drop out ka ni ting khan amara chu tian kan ti chho ve be ka open schooling ate ting ka bachelor han rap chho te kan ni le me ya chu ta chuan enge kei ma po khatiang nga kan open lai pe chon by heart system an tiang chi pe chu thiam lo lu tuk ka ni amara chu PhD level hi chuan enge logic in enge EQ poimo antia IQ in EQ poimo te pon ti boka chu enge emotional content kan ti khamo chu enge ma ni in push theina te kan ne mo tin sayang khan hetlaya thil by heart vak ka tiang tu lang kha to lawa atam to lawa chu ti ruale ro chon kan ngei tu theina te mo kan thuak kan hon zau theina te kan ngei tu zui sel theina te mo kan research chu ngen yang khatianga kan map thiama mo ngei to na ril kan man thiam theina lai kha poimo le in ka sia chu lai chu by heart thiam theina kha poimo ber to lawa chu kei ma chuan enge ka that na lai in ka sia tin ka soyang khan tlai chuan ma ni in push kal na mun ani to ni PhD chu ma ni in push anga ya amaro chu chu bodybuilding le fitness yan chu nu chu min zir tir ne le in ka sia chu hey academic te po ni ama ni hunin siama research ti tura khatiang kan guide ina deadline minon siam te mo khatiang kan guide ne na in murem thei tura that thiang ber tura thodun thei tur kha chuan kan consistent te anga ya khatiang zong kha ngei tua enge kan enge kai mani kan in push kal thei kha nga in ka ria enge fitness te po ani thawa he muscle thanga taksanal nei tur zon mo mani kan in push kal kha anga ya ani chu nu na chu poimo tel in ka ria kan soi tel ni se mo mani in push kal thei chi ni em mo mani in discipline theina to ki ne mo chu tiang zong te chu ngei to in mo ka soyang khan tu na ringot po hian hei kan doctoral department ringot po hian discontinue ta hei soi tur tam ta kan om ni chu ani atin khatiang chi kan ni point enge kan commitment mo kan in pek na kan chen hi ngai em in ka ria chan chu tu na po ke ma po commitment tam tak ka nei mo
ai mitam tak tan chon ka commitment ang zong hi ti pa ve ka academic ta na han in ril ru han sen le hi mitam tak tan chuan enge hlo champui na tham ni te point ka ria chu ta chuan commitment siam thiam nga in ka ria ka ya chon ka du sak ber chu PhD ti tu chuan full time commitment nei thei chon chu tu ka tha awmlo ke po ka wish ber ani mo full time hian commitment hi in siam theila ka ti thazok ang ti hi ani chu mi lai chu ani tin enge keima ni engkima hian in to chu enge zero su ti lampang khan kai enge khat lampang boi na kha to lo ani ti ha kan soi du ani ai tiang dai kok kai na hi tha MMA ni in dai nan mo engma calories awmlo ni tui satliang chau ni tin ril tram te po nem ve MMA ni hei 0 calories senti ni chon hetlai hi ka workflow ni hei editing monitor ani monitor tha lo kin besa amar chu editing ai hian ka lei chan ber chu hei 32 inch ani ai 27 inch ani ka lei na chan ber chu ka research purpose atan hian ani enge study room tha hi angai ka che tai anung hi ti chong camera ka da YouTube ka siam na mun thau kha ni enge tunai chon hei light ka on enga tian light eng ta amar chu keima chu ni da chon thim theng ber ka duwa tiang kan enge minti boil theilo tu mo tin research ti pa te pon tiang kan la te po ngai tha kha tiang khan ya heta hian ka proposal approve proposal heta hian oma chuan an huwa hian hei ka kai tina enge min checklist hawang khani ta chon hei enge hemi asap topic ang zela kal kha ka duwa chu that data sheet shan vek nei ka duwa chu atam thine me hetai proposal ngot po hi etai hetai hi ka framework ngot po sang thum vel ne board hetai sing khat don ani ka research proposal hi chu tiang ve chu ni nakina non chuak nga abu hi acha lo thei don lo ani chuan hetam panga hian buangin hei keima na ka thona ber khani ta chu hemi cross reference eri ka duwa hei kan research proposal approve to hi tai refer them hi apoi mo lein ka ria mitam tak hi an lek na chanin an lek an kalpen na chanin ka re lai kan content rang hian kalpen hi athiang law ani chu na kinamin puitu tur ni chu tiang chuan ata tolin enge kan kai tenen po tho dun thiam kha poi mo ni ka kai ti afel mi brilliant me ni bokatin katana lut ne mem chu Christian ani boka me chiani chu thei to min chho puya tin ka lawm nei mem chu ni kuma head of department te sota college amon for ta kan bo mo chu ta chuan nge ka progress semin en puya tung kuma zawm man tur hian 2025 zawm man tur hian kan push don che kan work through tier don chen te chu nang ma po thei top lo chho tum lan ti chu ke ma po kan be ve me ke ni atuna hian nakina research ti tur hian mi zorama karon hovat dona ka data collector hian mo chu tiang te chu nakina rem chang ani chuan in mu te po a thei me thea Minlo clear tu te nen po amaro chu ka buai viau me thei boka hetlaya rang them bela chukle te ngai dona chuan hei mi hi web browsing hetai hi ten ka system ka da system chak tha hi apoi mo ka ti lai laptop velan thok tu ni se chon ka thluak ka mithiam zo don lo ka ril ru te thlengin mo chu tai workflow tha hi poi min ka ri hi researcher te pon lo ngai poi mo ve turin ka do cheu ni chu na ti ol samani ti nei thut na nuam te thleng hian mo dash tha mo keypad type na nuam thleng hian apoi mo in ka ria chuan no hi multiple tab hon theina tur mo khateng khopa chak tha system ate po kha nei apoi mo nga chuan hetlai hian hei la te po ka ngai tha zo zo ani mo tiang khan keima kami karil ru la peng tu le khatiang karil ru refresh nan khan mo chu hetlai enge ka zir na mun pui ber ani me ni chu ni kami kha kan soi thei deuh china chu ani in ka ria enge nu le pa te mo July te mo hetiang academic line chi hrimhrim nakina te po hi SPSS guideline ang chi te research kan man larang chi te khatiang chi te poron ti cho atu chuan ka tum mai the khatiang khan researcher inom ve nang mani zo na te mo khatiang nakina PhD ti kala duwa ti mo academic line hrimhrim zo na nei kanom chuan khoi takin noin lo min lo zo tu la ting
chuan theih angin nakina video te pawh ron chhan kha tu manga nakina khatiang khan academic lampang line na pawh hi ka video hian ron ta tel tam deuh ka tum mani ti kan soi do tu na poin thil zong ka soi vek khal lo kim lo lein ka ria nangma ni zo na khan ga lo in hat to me ang ka soi kim lo le share du nei ka chuan mo chu an huai khan zo na in lo zo don ni ti kha kan soi du ani min lo thlir saka awangin ka lo me